marka bung som pakhat chang som ni pahnih atanga som ni pangana hian lali suan azir tirte Tawngtai Hlawhtlin Dan azir tira hei hi voina ring tu zong te tan po ani marka bung som pakhat chang som ni pahnih atanga som ni pangana thleng hian ilo cherang u tin isuanan hne na pathian ring ro u ti tak mevin ka hrila cheu tu po he tlang hne na hian lo in son la tui fin ria ta lo in pai ro tia aril ruwa ring hlelowa asoi chu alo thleng nge yang ti ringa piangin an soi anga piang chu an hmu ang chu wangin ka ti a cheu engkim in Tawngtai in di la piang chu hmu to in ngai ula ti chuan in hmu ang tin Tawngtai in di na piangin tu chunga po thupoi eng emo in nei chuan ngai dam ro in pa wana mi po in bo chiat na te chu angai dam theina tur cheuin ati a achanga karon cher tak marka bung som pakhat chang somni pahnih atanga somni pangana khan lali suan azir tirte Tawngtai Hlawhtlin Dan azir tirani azir tirna chan chu isua cross athi ni tur anai tak mawangin Tawngtai Dan tur an thria da poimo ani isua chu cross athi anga thina ata athole nuwa van rama acho santo dona wangin azir tirte chuan isua chu atakin an mu thei to don lo isua chu taksa nen azir tirte hena a to don lo wangin Tawngtai Hlawhtlin Dan tur an hriat apoimo emani chu an poimo chu lali suan azir tirni azir tirte khan kum thum chung isua nungan zui khan an momo apiang isua na pethin van rama alon chho san nuwa ero chuan isua minga an Tawngtai atul to donani heta Tawngtai Hlawhtlin Dan isuan azir tirna hi tun laya ring tu zong te tan po ani rinna awanga khongai na chandam kan ni to chuan fapa isua Krista awangin directin pathian kan bethei engtik lai po in pathian hne na Tawngtai theina kan nei pathian nena kan inkara thuthung lui hun lai angkhan pui thiam atul to lo Tawngtai Hlawhtlin Dan lali suan min zir tir ang hian kan momo apiangin pathian nena kan Tawngtai mai turani kan inkara pui thiam atul to reng lo isuan Tawngtai Hlawhtlin Dan min zir tir chu pakhat na pathian ring ro ti hi ani engwangin nge pathian chu kan rinang pathian chu engkim ti thei ani mai pa ka ami te momo petura in pe reng pathian ani awangin kan Tawngtai dona pianga kan hria tur poimo chu pathian ring ro ti hi ani kan mi ta voi khat ma kan lamu ngai lo pathian chu engtin nge kan rin theiang pathianin ama kan rin theina turin achan chen le athil ti theina te chu bible a hian kan hria tur zong min hril to a chung bible a min hril te chu enin rin tlak pathian ani zia kan hre thei ani thutlung lui kan en chuan pathianin mosia mangin ami Israel te ai gupta saltan na ata a ruai chuaka athil ti theina voi tam tak alantir ai gupta pathian te po arhema ama lo chu engkim ti thei pathian dang reng tu ma an lo ti po chiang takin alantir bok mosian ai gupta ramata Israel a ruai chu zong te kha bible thiam mi ta chuan makta duai ni chuang ani an ring te chuan thlale ram ro an thlen khan eile in tur an lo tla chamta ani pathianin an ei tur zing tin mana chang apethina tlai lamatan va mim apethin Exodus bung som prok chang som pathumatanga som pangana khan min thrilani
mana kha kum engzat nge apek kum som li chunga pe ti Exodus bung som paruk chang som thum panga na khan min thrilani thalera tui in tur an nei lo po in pathianin lungpuya tangin an in tur tui thiang lim aluan chuatir number bung som ni chang som pakhat Israela tha te chu ai gupta rama tangin tui pui sen an lo thleng ta a tui pui sen an ka na turin leilon a omlo long po a om hek lo faro sipai ta la chuan an ron zui boxi mi pui te chu an mang anga an hlau ta ema te chuan pathianin mosia hne na itiang khala la tui pui chunga khan lek la tui chu lo in then ro se ti chuan tui pui chung lei chara Israela tha te chu an kalang ati Exodus bung som pali chang som paru ai gupta mi tele nam dang pathian zong te chuan heti ang thil ti theina hi an nei velo Bible pathian chau hi engkim ti thei pathian ani thothong loi bua hian pathianin athil ti theina min hril tam tak ala om thothong loi bua pathianin athil ti theina min hril te hi ama kan rin theina tura pathianin achan chin min hril na ani thothong thar hun alo thlenga pa pathianin ama ang pathian ni na fam kim nei afa pamal nei chun Isua Krista chu heleya aron tira thothong thar bua hian lali suan pathian thil ti theina alan tir tam tak min hril ani Tawngtai Hlawhtlin Dan azir tir ma khan thei pui kung a hau thi ti marka bung som pakhat chang som ni pakhata khan kan mu ani isuan thei pui kung chu thu a pe a thei pui kung chu azung chopin a lo ro ta ngal mai ani pathian thil ti theina do dal thei tu ma le engma an omlo engkimin athupe kan zom thin isuan mi pui sanga ei tur changle sanga te po asiam sak ngal ti zona bungruk chang so matanga so pathuma khan min thrilani hemin huwa po hian mi pui sang li ei tur changle sanga asiam sak bok marka bungria chang khadatanga chang so ma khan damlo na chi rang te ati dama thlipui le tui phone te po a haure mayani marka bungli chang som thum pasari tanga som thum pu khan mithi te po akai tho Isua thil ti theina ang hi sa khodanga an pathian zong te chuan an ti thei velo Isua chu mi hring anga ti sapua local engkim ti thei pathian ani ti chu chin chiana thilmak ati te atang hian kan hre thei ani thuthung lui le thuthung thara min hril pathian thil ti theina te enin pathian chu engkim ti thei pathian ami te momo petura engtik lai po in pe reng pathian ani chuwangin kan tawngtai do na pianga kan hriat tur lali suan min zirtir chu pathian ring ro ti hi ani pathian kan rin dan tur po marka bung som pakhat chang som ni pathuma lali suan ti hian min thril ti tak mevin ka hrila cheu tu po he tlang hne na hian lo in son la tui fin ria ta lo in pai ro tia aril ruwa ring hlel lova asoi chu alo thleng nge yang ti aringa piangin an soi anga piang chu an mu ang pathian kan rin dan tur lali suan min hril chu ring hlel lova ring turin min hril ani tu po he tlang hne na hian lo in son la tui fin ria ta lo in pai ro tia aril ruwa ring hlel lova asoi chu alo thleng nge yang ti ringa piangin an soi anga piang chu an mu ang ti hi tlang te chu atak taka in sona tui fin ria ta in pai thatura tawngtai tura min zirtir na anilo kan pathian hi engkim ti thei pathian ani ti thei lo anei lo ti min hril na ani kan nuna kan ton thin har sana chi rang te chu kan theina le kan chakna a engti kong zong ma
kan ti re thei lo eng angat lang sang te po ni ro se pathian tan chuan ti thei lo a om lo chu wangin pathian ring ro ti in la li son min zir ti rani chang som ni palia chu wangin ka ti a cheu eng kim in trong trai in di la piang chu muto angin in ngai ula ti chuan in mu ang la li suan ati Tawngtai Hlawhtlin Dan la li suan min zir tir pakhat le chu kan chunga thil sual ti tu te kan ngai dam tur ani marka bung som pakhat chang som ni panga la li suan ti hian min thril tin tawngtai in din huna piang in heta hian tawngtai chuan din kher tur ti na ni lovin khati hun lai khan dinga tawngtai te thingthia tawngtai te bokhupa tawngtai te po bible kan hmu ni kha tin tawngtai in din huna piang in tu chunga po thupoi eng emo in nei chuan ngai dam ro in pa wanami po in bo chiat na te chu angai dam thei na tur cheu in heta lali suan min thril hi chandam na chung chang ani lo chandam na abo thei ti min thril na po ani bok lo kan chunga thil ti sual tu te ngai dam lova kan tawngtai chuan pathian in kan tawngtai na achang don lo ti min thril na ani chu bangin Tawngtai Hlawhtlin i du chuan i chunga thil ti sual tu te ngai dam phot la ti chuan i tawngtai na chu pathian in achang ang che FSC bungli chang som thum pania pathian in Krista a angai dam cheu ang bokin in ngai dam ton ro mi tu emo ilangai dam lawani chuan pathian in Krista a angai dam che ang pokin ani po chungai dam to ro ti chuan i tawngtai na te chu chanin alo omang kan tawngtai do na pianga kan hriat tur poimo pakhat le chu pathian du dan ne na in mila tawngtai turani pathian du dan nen in mila tawngtai hi pathian kan ring ti na ani pathian du dan anga kan tawngtai theina tura kan en ton tur thaber chu isua hi ani getsamani huana pa hne na isua atawngtai khan o kapa a thei chuan he no hian mi pelul ro se nima sela keima thu ni lovin nangma thu ni jok ro se ti in atawngtai ya mathaya bung somni prok chang som thum pakwa pathian in kan ta na thatur chu keima ni ain a hrechiang zok chuwangin kan tawngtai pianga kan hriat tur poimo em chu pathian du dan nen in mila tawngtai hi ani pathian thil tum te pathian rem ruan na te pathian du dan te hi engtik lai ma in asual ngai lo chuwangin kan tawngtai piangin kan du dan ni lawa pathian du dan kan chunga lo thleng tura tawngtai hi pathian kan ring ti na ani lali suan Tawngtai Hlawhtlin Dan min zir tir chu atoi zongin han soi le ta ila pathian ring ro ti hi ani pathian chu engkim ti thei ami te ta na thil tha ti tura in pe reng ani chuwangin kan mamo te ane na dilin kan tawngtai thinang amai ro chu keima ni thu le kan du dan ni lovin nangma thu ni jok ro se ti in kan tawngtai thinang kan chunga thil sual ti tu te kan ngai damanga kan tawngtai thinang kan chunga thil ti sual tu te ngai dama adu dan anga kan chunga lo thleng tura kan tawngtai chuan chu Tawngtai Hlawhtlin na ani ti lali suan min zir tirani ato berna atan kan tawngtai na te a Hlawhtlin theina turin rin na engzat nge kan mamo rin na engzat nge kan nayang rin na fam kim nge rin na lai hol nge rin na tlem te engber hi nge kan mamo mithen ka chuan kan tawngtai na te pathian in chan lo chuan rin na inei tlem wanga niang kan ti thin ring tu te zinga hian rin na fam kim nei kan omem a chan na chu omlo rin na fam kim nei tu ma kan omlo ani le pathian thil ti theina alo thlen theinan
กันจงใจนะอะโหลตลินไทยนานรินนะเองซาดเงกันมะโมมาทายบุงสมปัสริจางสมเนี่ยละลิส่วนติตักเมื่อวินกะหิละเจอุอันจำมุฟังขัดอังรินนะอินในจวนอัตโตกอติอาเมนเจ้าวังอินกันจงใจนะแต่อะโหลตลินนานทานมัวละวักกะละจงใจเครอจูโลฉันขัดแต่จวนทานมัวละทิมลายว่าจงใจวักแต่ค่ะจงใจโหลตลินนะอันนี้ตีแต่นันอินซิรตีร์ให้ฮิซิรตีร์นะดิกลวนี่กัลสวลนะโมเรนี่กันจงใจเฮียนอริงตักกะเอาวักโปอจูโลจงใจนัดลางอันตีอะแต่โปวักกัลเคระว่าจงใจโปอจูโลละลิส่วนติตักเมื่อวินกะหิละเจอุอันจำมุฟังขัดอังรินนะอินในจวนเหตุลังเนนะเฮียนเหตุจังอินสตะส่วนว่าอินส่วนโรอินตีอังอะอินส่วนมายังอินตานติเทโลเรงเองมาอาอมละวังอติปัทยันริงะกันจุงอทิลติสวลตูเตงไงดามาปัทยันดูดานอังจงใจโลตลิงกันนิเทนตูรินลัลปันอทูกันซาตานมัลสมโรเซ